hian North East India ah kan driver a kan secretary ni lai Pu Laltea leh North Mizoram a kan district mission driver Pu Tluangtea te a rawn phei phei ni kan hun hman tura enge Lunglei lam district in general a North East India kan driver te chawikhawmpui in lo buatsaih in lo sawm niin kan hria a ropui khawp mai a tichuan enge inbuatsaihna te tha em? E hei Lunglei lampang thawktute helai thawktute kan lung rual khawp mai a hei kan hotupa kan senior u hmuna kaihhruaina hnuaiah hetia North East India puma kan rawngbawlpui te Helai hmuna in lo kal hi chawhlui buatsaih sak ve a tha e tiin hun rei tawh tak atang khan kan lo inbuatsaih a. Lungrual takin tian sum leh pai te kan thawh a, vawinia kan thiante nen hlim taka chawhlui kan kil tur hian kan lo inbuatsaih ve a ni. Puar takin min ei dawn ni aw. A lo awm e, Pu Lalte a, aw midang a han en ve leh ang, tute nge rawn thleng tawh tih te. Hei Siakte a, kan hmu hlauh mai pawnah la lut bik lo a ni. Enge chawi turin buatsaih Chho tan mek em mi? Hei chho tan mek hei pariat mi pariat in an kil tawh Mi pariat in an kil tawh maw? Aw tichuanin eng nge a nuam em vawiin ni hun hman tur te? A nuam khawp mai hei. A lawm awm e. A chhung lamah lut chho leh ang aw. Tunah Nubawi choka kan lut phei ang. Nubawi choka a nia hei a a Mizo dawr khawp mai a helaiah chuan helam hi kan phei zel ang a. He lamah hian kan senior pu hmuna hei North East India kan driver ah chuanin a senior ber te zinga mi ih a ni awm e tunah hian motor te eh khalh tawh lovin office lamah hei press lamah thu niin kan hria a chaw ei mek a ni he pu hmuna. I va ngaihawm ve enge i ei thei bawk em tui khawp mai hei ei thei ei thei maw chuanin enge vawiin hi kan chaw ei hrim hrim a hi i duh zawng ngaih dah i ngaih pawimawh te han sawi zuai teh chaw ei pah khan a hran pahin hei kan insawm vek thei si lo a a rual tlang a tih mai hi kan ti ta a nih hi mimal hi kan insawm thei lo a haw a ei hi tha kan tia tia kan insawm vek ah kan ngai mai. A va han lawmawm ve aw vawiin ah hei. Lungleiin kan mikhual keuh ni hi ti hian. Lungleiin North East India driver mi 20 chuang zet mai a hran pa chawi insuam a har em mai tiin helai Nubawi choka chawi min lo buatsaih sak a ni. A lawmawm hle a ni. Lawngtlai District Superintendent driver Puma Dika chawi mek a ni. Enge? Lunglei lamin chawi tlai tak. Hmangin hotel ah hian min mikhual a, a zawng chhang chi hle ka hria. Kan in join kan in close na te hi vawiini kan thil kan thil tih hian ti nghet se ka van ti em. Hele he lamah hian a mawi a, ani hi Lunglei District Superintendent motor enkawltu a ni a. Hei unau pawh a mawi a, e ani pawh i lunglei lam vawiin kan hun hman te hi in buatsaihna tha thawkhat viau in ka hria a, hei min ti hlim bawk a ni. Enge han sawi duh zawk te nei em? Nei em em lo marawh chu hei Lunglei district lama kan hotute kan hruaitute hian ruahmanna hi an siam thiam a, anni thlazarna hnuaiah ti hianin puisui takin an awm ve thei a. Tih hi a kan sawi ve duh hrim hrim a ni. Unau Pama hruaia Aizawl East District Treasurer motor vuan mek tu a ni a, ani pawh Aizawl atangin hei phei vang vang a District Headquarter hi Ramhun South ah sawn a awm a ni. Enge Unau Pa hruaia a ni awm em i puar em? Puar e, nuam khawp mai hei. A lo awm hle mai hei kan thiam te hetiang biak zak an lo hria hi keini Aizawl East pawh hian an lawm khawp mai a ni tih kha han sawi ve a ni e. Unau Pazaute-a ani hi General Treasurer motor enkawltu a ni a, ani pawh hei Aizawl atangin a phei a ni, zaithiam a ni bawk a ni hi chu. Kan milar enge i ei thei bawk em? Ka ei tui khawp mai hei a kan hotu ten ro hei an rial thiam khawp mai hei a lawmawm ka ti tak zet a he tui zinga kan hotu tena chawlui min han buatsaih sak te hi Lalpan tam takin malsawm sela tichuan driver welfare hi Lo ding chang zel rawh se. A lo awm e. Mama leh Ruata hei Mama hi Lunglei district lama hei bus enkawl thin a ni a chuan kan district driver mi pawimawh tak a ni hei ti hianin. Inhmuhkhawm te i har a, General Conference te a nih loh chuanin a inhmukhawm mai mai thei bik lo a, vawinia eng eng khan inhmukhawm thei hi a lawmawm a, nuam pawh an ti a, mama pawh hian nuam a tih ka ring eng e? Nuam khawp mai. Han thu han sawi duh daih nei ang. Nei lo mai ang. Nei lo mai ang maw? Unau Paruat ai nei ang a ni Churachandpur lam District Superintendent motor enkaltu. Hei Lunglei lampangah kan staff te driver ho hi an fel em em ka tia. In tinah chaw ei a insawm theih loh avang hianin driver rual hi ti hianin hmun khatah min ko khawm a tihian min eipui hi kan lawm tak meuh meuh a ni. A lawm awm e. Helaiah kan mi senior North East India kan general driver Pu Vala super senior mai pawh a ni tawh lo. Hei kaisang chho zel a ni a, helaiah Lunglei Pukpui Nubawih Hotel Nubawih choka ah chaw kan ei khawm leh Pu Vala enge a ei thei bawk em? A tui khawp mai hei. Ani hi welfare a kan chairman vice chairman ni lai a ni a, chuan engemaw han sawi duh te nei em chawi pahin chawi chawi pah ti ti. Chuan conference hmang turin kan kal a, Lungleia kan thawhpui ten chawi lo buatsaih a hei. Chungah kan lawm khawp mai chawhmeh pawh tui chaw pawh tui a nuam khawp mai vawiin chu nuam kan ti hle mai. Pu Tluangtea ani pawn lamah khan ka interview zuai mai aw Pu Lote nen a rawn kal tawh a ni pawh hei chaw ei mek a unau Pathuai te a ani hi North Mizoram District Secretary enkawl lai a ni a khaw rin him khaw chhuak a ni. A ni hi hei chuanin ruai te a nuam em? A nuam khawp mai. A ei thei bawk em? Ring a ṭam rei rawi tawh bawk a, a tui khawp mai. Tihian siap te te ho nen kan vice chairman ho in chaw nei khawm a ni. Awle helai hianin hei kan general lampang kan hotute eh kan general mission director motor enkawltu Pu Vante a awm a enge vawiini kan sawi vel chungchangah te hianin i hmuh dan te i ngaih dan te i nei em han sawi ve teh. Nei teh reng mai vawiini ah kan rawn bawlpui lunglei lam kan unau te kan bawlpui ten eh a hran pa insawm a har em mai tiin a huho in helaiah lungmai chauha chaw Min ei pui a, kan lawm hle mai a, pawh kan ti kan hmuh tlang a, he kan in kan duhna leh duhau nei lo par hmel zel se ka ti a, chutiang bawkin Mizo Aizawl lama rawn pe hunah pawh ka ti ve chi chu a ni hi a, ka ti a ni, ka lawm khawp mai. Aw aw hei hi aw tuna channel neitu hi a ni a, umm a lo en ten vlog pui ngei kan beisei a ni, chuan vawinia eh. North East India pumpuia driver te chaw ka han ei khawm hi a ropui kan ti hle mai a lunglei lam te pawn eh heng hi inpawhna tha tak a nih kan beisei a ni. Zinga chawi eh a hnung lam hei kan chairman leh secretary leh treasurer ho ten A tawp an khar dawn a ni. Kan chawhmeh hi chiang takin kan en tawm tukin chu bawng sa a ni a, vawk sa chhum a ni a, ar sakal a ni a, tichuan sawhthing, salad leh dal leh changkha chhum leh sawtah chuanin eh bakhat e bai a nia tui khawp mai saw pawh saw he puar takin ei ru aw. Ruahmanna an han siam hle a ni. Chuan pathumna hian Maila a hlui kan hman lai nia lang te chu Sasanga leh Lalruaithuaa Lalruaithuanga te an nia. Chuan palina hian Sangni 23 24 hruaitu ruat a vawinia kan ngaihtuah tura kan ruahman te an ni. Vawinia kan rorel tur te ngaihtuah tlang ila rilru tak tak sen tlang bawk ila. Thain ka hria kan sawi deuh duah ni se la, vawinia kan senior hei hmuna awm hmunah kan bik ah lo tel thei hi a lo awm hle mai a, a hmel te kan hmu khat tawh hle a lung te pawh a leng rum rum mai tih te kan sawi duh ni se la. Tunah hianin ini driver te committee pawimawh kan nei mek a ni pu hmun an thu sawi mek e. A kha tun hi a tihfel hun atan member kan tling meuh a. Han ngaihtuah khawp mai a, tha khawp mai a, mahla chu han ngaihtuah chet chet hianin han sawi zel tak danah khanin Hmel tha dawn na hei. Mam. Khami ni chu kan welfare chuvang chuan a nghet lo entir nana kum li kum nga vel lo thawk a lo chawl eng emaw ruihhlo leh hmeichhia vanga chawl ni lem lo a khatiang lo chawl sat liah ang kha chu Sanga leh Saikei sawm ang te pawn hna zawk a nghet ve zel tur pawh ngai kai ila an nghet thei miau lo a chawl hi erawh chuan in lo hmuh ni chu. Kha agenda ah a awm lo.